I fimkhur hle teh ang u. Ziaktu, Sangte Ronald. Mathaia bung 60 chang 26 leh hnih sarih. Mi in khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela, a tan enge sawt ang? A nih loh leh mi in a nun aiah enge a pek ang? Mihring fapa hi a vantirhkoh te nen a pa ropuina a inthuamin a lo kal dawn si a, chumi hunah chuan mitin an thil tih ang zelin a rul theuh ang. Kan khawvel kalphung hi han thlir chiang teh ang u, sualna a pun nasat tawh zia leh Pathian ngaihsak ai mah a sawi chhetu an pung tam tawh zia te hi. Indo thu leh hrileng nasa te leh hmun hrang hranga lirnghing awm nasat chhoh zia te hi. Heng zawng zawng hi Lal Isua lo kal hnaia thil thleng tur a lo sawi. Nau vei tan tirhna a tehkhin hun kha kan thleng chu a nih tawh hi maw? Hetiang dinhmuna khawvel a din mek laia kan thlarau damna tur aia khawvel thilte kan la buaipui zawk a nih chuan thu awih lote chan chu a rapthlak dawn si a. Chatuan hremna kan pumpelh a, Lalpa bula chatuana kan chen ve theih nan kan thiam channa tura Pathianin a Fapa Isua Krista min pek rinna a kan awm hi a tul tak meuh meuh tawh a ni. Sualna laka inthiar fihlimin thima thil tih chu paih ila, eng thuamin i inthuam ang u, chhuna awm angin mawi takin i awm ang u. Kan dinhmun theuh hi han in en ila, kan duh ang anga kan awm dan hi khawvel mi hausa ber ber te khawsak dan pawh kan pha lo nasa a nih hi. Khawvel a puma neih phei chu a hnai lo nasa a la nih hi. Duh thala awmin kan mamawh engkim pawh nei rengin khawsa pawh ni mai la, kan dam chhung rei lo tenawmna thlak hlelh vanga chawlh awm tawh miah lova mei leh kata kang dila nghaisak chatuan nih chu a rapthlak khawp ang. A hrehawm dan tur zia hre chiang bertu Pathian chuan chu hmuna kal tur kan nih tawh lai khan min hmangaih em avangin Krista thihna leh thawhlehna hmang chuan thiam min rawn chantir ta tawp mai a nih kha. Krista thihna ah chuan kan sual man thihna chu min lo tlak sak tawhin a thawhlehna ah chuan mihring thar Pathian fa a vuahin kan lo awm tawh a ni. He kan nihna thar ropui lutuk hi rinna a changin khawvel sual thurualpui tawh lova a lawm tlaka kan lo nun hi a ngai tawh a ni. Lal Isua lo kal leh hma hian kan nunna pawh hi tawp thei reng a nih tho hi. Khawvel nawmna kan hmuh te hi chu rei lo te a ral leh mai thin vek an nih hi maw? Buma awmin rei lo te nawmna mai mai um vanga chatuan an hremna a kal tur hi chuan i a duh tawh lovang u. Kan nunna tura Pathian thil thlawn pek hi a hlu a ni. Kan tih theih miah loh thihna laka min rawn chhandam hi kan nihlawhna a sang rem rem viau a nih hi. Heti kova chhandamna ropui hi kan thlahthlam a nih chuan hremna ata kan chhuak hauh lovang. Kan ram angah ngat phei chuan kan sawi nasa a nih hi. Mahse, nunna nei tura Lalpa pantu chu tlem te chauh kan ni leh thin si a. Sawmna kan dawng vek tawh ngei ang. Thlan zingah hian a tam zawk kan tel loh hmel si a. Khawvel lama finna ai chuan Pathian lama kan lo fin theih zawkna turin Lal Isua Krista hnenah a duh duh a hman turin i intu lut ang u. Lalpa rinna a a Thlarau Thianghlim zara hmangaihna a kan awm hi a pawimawh a ni. Hmangaihna ah chuan dan zawh famkimna a awm si a. Thil harsa thlira lo thlir ngawt lo hian Lalpa nen engkim a tih theih zia hre turin simna nen amah i pan ang u. Kan hrehawm chhung hi a rei dawn lo. Sual vang hian kan tuar tho tho a nih hi. Lalpa nen chuan hrehawmah pawh phur a zangin nghawngkawl bah a nuam thin a nih hi. Pathian dawhtheihna in min nghah mek lai hian Kan nunna turin amah i pan thuai ang u. Krista Isua ah chuan sual nei lo leh sual la ti ngai reng reng lo ang maia min hmuh tawh si chuan kan felna leh thianghlimna Krista Isua rinna a kan awm hi a tul a ni. Ama hmingin sual kalsan ila, amah rinna chuan thil tha tih tur kan hriat te, tiin kan nun te i hmang tawh zawk ang u. Kan Pathian ang Pathian kan nei hi a va hlu teh reng em! Misual thiam loh chang tawh te kan thianghlimna turin a fapa mal neih chhun ngei kan tan a hlan phal a ni si a. A mak a ni, Pathian min hmangaihna hi. Kan hmangaih let theihna chu a fapa min pek Lal Isua Krista kan lo rin hi a ni. Krista ah chuan thianghlimna kan lo nei a, chu thianghlimna chu Pathian kan hmuh theihna a ni. Kan rilruah sual hian min fiah a tum reng dawn. Thurualpui lova Pathianin min dahna anga thianghlim taka kan lo nun zel tawh hi kan nihna tur niin hei hi a hmaa kan thiam channa a la ni ang. Hun tha kan neih lai hian Lalpa hnenah i kal thuai ang u. Korin thawn hnih bungruk chang hnih. Hun lawmawmah ka ngaithla che a, chhandamna nia ka tanpui che, a ti si a. Ngai teh u, tun hi hun lawmawm chu a ni a, ngai teh u, tun hi chhandamna ni chu a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.